Ka lawm e. Kan hotupa awm tawh lo mahsela kan chief guest Government of Mizoram Chief Minister Zawng Tak Pu Lalduhawma leh hei hmun hma te kan nei tha khawp mai a vawiinah hian National kan lam rik tak Secretary NEC te Adviser NEC te kan zingah an awm ta lo va amaherawhchu lam rik hrim hrim an hmuin ka hria a tin kan M_H_E_P hruaitu te member zawng zawng te tin nichinah khan Y_M_A te M_U_P te lam rik an ni a ex service man te pawh kan inhmu zuai zuai a a zawng zawng hi ka recall thei thei tawh lo mai thei a eh amaherawhchu vawiin a lo kal khawm te he ni hlu tak min hmanpui tu a bik takin chawhnu second session a awm te. Thinlung takin chibai ka buk cheu a, MHEP member zawng zawng te Silver Jubilee chibai ka buk nawn leh cheu a ni. A tlangpuiin program kan hman danah hian a second session hi chu tlem a a light lam a huau huau chan deuh hi a ni a, chungte chu kan rilru thinlung hianin a nghak hlel thin a, chuvang chuan thusawi te pawh hi rei deuh ang hian a lang thin a, chu chu kan inngaihtuah vang vang a. Amaherawh chu kan zawh thlak a tehna ve tho a, rei lo teh a han tih kha chu ka ka ui ve deuh bawk si a, rei ti pawl leh rei ti lo pawl kha in awm dawn a nih mai hmel a, tin M_H_E_P ah hianin mipa lam hi in dah awl thin a, tukinah khan kan rawn chhuah tep ah khan Mizoram House lobby ah khanin P_S khan rawn dil ru dat dat a C_M kha pu M_H_E_P programme ni tho keini chu kan awl thei lawm ni. Kha an rawn ti deuh dat dat a, kei khan fiamthu ti tak deuh khan nangmahni lawm kan sawi chhan dawn, kan empower tur ber tin lo kal loh te chuan kan ti vel a, hmeichhe thu leh hla deuh turah khan min ngaihsak deuh niin ka hria mahse ka ti tak tak a, tuna kan ram dinhmun, kan tun dinhmun en hi chuan mipa mipa lam hi empower hi an ngai deuh hlek tawh zawkin ka hria a, chungte pawh chu kan sawi tel zauh zauh maithei a, tichuan hei kei hi inbuatsaih a thusawi chi ka ni lova. Kan campaign lai te politics thil han sawi kai ta ila, campaign lai pawha dawn ang zel huang thin sawi ve mai thin kha ka ni a, keimah thuril thufing midangte tana tangkai tur awm sa awm lova, amaherawhchu a pe tu lamina min pek erawh hi chuan miten min lo ngaihhlut sakin nge ni result tha te kan hmu ve thin a, a lawmawm khawp mai a. Hei milim style deuh reuh a dawn ang chin zel kha a ni a, mahse MHEP day bikah hi chuan thu ken sa hi ka nei ve a, chu chu vawiinah hian in hnena rawn sawi ka duh a, a ngaihthlak dan te, a dawn sawn dan te inthiam tur ka ngai a, a kan sawi ka sawi zawng zawng hi thinlung tak atanga lo chhuak thahnem ngaihna aw a ni tih te pawh kha min hriatpui ka duh a ni. Nu kan ti thin a MHEP day ah hian nula te kan tel ve tho a, tin hei ka en a ni chinah pawh khan thalai nula ah hmel nia ka hriat ka ring sual avang chu nula hmel te ka hmu a, chuvang chuan nu te nu te kan tih hian chuang riau a inhriatna hi a awm thin a, eng a ti nge niang aw MHEP day Mizo hmeichhia te avanga pasal nei tawh married ho ringawt hi an rawn target thin ni tih hi ka ngaihtuah a, chuan ka ngaihtuah chhuah tak chu. Kei keimah ina MHEP ka hriatna hmasa ber chu ka nu a ni tlat a, ka nu kha MHEP member a ni a, MHEP nun chan zawng zawng zirtirna thu tha ken leh khang kan va chhiar thiam hma, an thil tum te kan va hriat thiam hma a, ka tana MHEP model chu ka nu a ni a, ka seilenna kawngah pawh ka nu a ni zel a ni. Chuvang chuan nu te hi kan target, an lo target thin hi a lo dik dawn a nih hi ka ti a, tichuan. U ka nei a, laizawn pathum ka nei a, tichuan nutra pakhat ka nei a, unau panga kan ni a. Ka naute tan an MHEP model chu ka nu bakah kei ka ni tih kha ka inhre chho leh ta a. Tichuan he pawl ropui kan tih thil tha ti tura siam pawl hi chhungkua atang hian a lo intan reng mai a. Chu chu mipa te hian MHEP te pawh tlem a han hnual suat zawng leh Eng nge niang, ngaisang lo zawnga tawng te pawh an awm ve thin a, a chhan nia ka hriat tak a chu. Helaia pawla kan contribution ang lo tak khan inchhung khur a, kan pasal fanau te mit hmuh a kan awm dan ah tumah kan sawi chhan lo chu inngaihbel awi lo kan tiang a, ang reng mai. Hau reng mai, sawi chel reng mai. Kha eng hei hri pian hmuh dan a nih kha chuan a ropui thei lo a ni Paul kha. Chuan chu kan inchhung theuhah fanu kan nihna, farnu kan nihna, laizawnu kan nihna ah khan MHEP ah kan thil tuma hi a motto hi kan keng tel a, a Paul-a hi kan keng tel a ni. Chuvang chuan vawiina Paul ropui kan tih heng. Pawl tangkai em em mai midangte tana luang chhuak thin hi keimahni theuh hi kan ni a, keimahni kalkhawm fuankhawm hi kan ni a, kan awmna hmun theuhah kan nitin nunah MHEP nun hi kan tih lan loh chuan pawl hi a thang thei lo a ni. Ka sawi thin a, kan bialah te vawi tam tak yma day te leh stage pawimawh tak tak hmangin kan kal thin a. Kan tunah chuan khawvel te lo changkang chho a, MHCP Day, yma Day, MUP Day emaw kan tih chu kalkhawm nikhua a hnam thuam inbel, hnam zia rang inbel kha kha Mizo theih dan ber, MHEP theih dan ber kan ngaih a ni tlat tawh mai ni. Tichuan kan haw darh a, Keimahni duh danin nun kan va hmang leh a, ka telna pawl ngaihtuah lek lovin ka tana tha turin kan hamhai leh a, kan duham leh a, kan chuhhelh leh a, gas lakna kan inhau leh a, thutma phei chuan tuikhurah tui chang te kan inhau leh a, vawksa sa zingah nu ho kan inhau leh a, khatiang a nih kha chuanin. Kan pawl kha eng nge ni a stable lo a ni chu ropuina kha ih a sawi hmin hret hret khan a awm thin a, chuvang chuan a ropuina tur chu keimahni theuhah hian a ni, keimahni theuh hian kan keng a ni tih lai hi ka sawi tel duh a, tichuan hei ka ngaihmawh em em ka ngaih pawimawh em em chu kan bialah min dawr thin a, kan bial chhunga mi kha ni chinah mi eng emaw zat ka hmuh cheu ka lawm khawp mai a, lo zawt ta ula. Ka hnena lo kal reng rengin mla fund te an rawn dil ta a, tah chuan ka lo zawh hmasak ber chu, chu chuan eng nge rawn hrin chhuah dawn? Eng nge hetah hian ka lo invest anga ah he sports tournament ah hian eng nge rawn hrin chhuah dawn? He MOP day, MHEP day hian eng nge hrin chhuah dawn? In volleyball tournament hian eng nge result tha min pek dawn? Tih hi ka lo zawt zel mai a ni. A chhan chu local area development fund a ni a, eng development nge he in pawisa hman tumna hian a rawn thlen dawn? Kan tia, a then chuan ngaihtuah nan lo seng ngai lo va, an hmang liam tawp a, kar khat chhungin ball ten beng liam a, kan pet liam a, a zo der. A then erawh chuan ngaihtuahna thui tak ruihhlo laka thalai te fihlim nan tih te, awm mai mai turina sports lama an theihna an lo hai chhuah nan tih te a ni thin a, kan ngaihtuahna pawh a inchem lo khawp mai a. Chu chu MHP Day ah hian chu zawhna tho chu zawh ka duh a ni. Vawiin ropui takin CM te nen kan hmang a, a ni leh he ni hian enge min hrinchhuah sak dawn? He ni hian result tha enge min pek dawn tih hi kan inngaihtuah a ngai ka hria a, kan la ngaihtuah ngai lo a nih chuan ngaihtuah a ngai ka hria. In kan bialah chuan ka hriat sual loh chuan khawsawm khawsawm 26 kan nei a, khawsawm leh pakhat chuang vel hian in an la nei lo an rawn dil thin a ni. Ah chuan eng atan nge tih kha a ni a, chu chu ti hian ka hrilh thin a ni. In indin chuan MHEP in indin chuan chu inah chuan nu ho in kal khawm ang a, ngaihtuahna in seng khawm ang. Kan fate ruihhlo lakah an lo fihlim nan, kan nula ten Mizo nunzia mawi taka an chawi nun zel theih nan zirtirna engtin nge kan pek ang, eng hi nge kan tih ang tih hi in ngaihtuah khawm thin tur a ni. Tichuan chu in chu ka tan chuan investment a ni a, in tan investment a ni a, A hlawkna in tel dawn bawk a, ka tel dawn bawk a, kan khawtlang leh kan bial chhung, kan ram chhungin kan tel dawn a ni, tiin kan hrilh thin a ni. Chutiang chiah chuan vawiinah hian Shillong Branch MHEP member te he ni kan hman hian eng nge keimahnia rawn let leh tur a neih tih hi keimahni bukah hian a chhanna a awm a ni. Sawi ang khan a mawi lai chin, a incheina chin, a thlalak chin kha zawng kha kan hawn chuan engmah lo mai a ni dawn. Nakumah MHEP Day a lo her chhuak ang a, kum leh a lo her chhuak leh ang. Tichuan a thuphungin a kan tih dan thin a nia, tih loh bik chu nuam lo tih vang mai mai hian sum tam tak hi kan inseng cho fo ang tih hi ka hlau thin. Chutiang ni lovin he ni-ah hian thu tha kan sawi ang a, he ni-ah hian Mizona chawimawiin lo awm sela, kan inzirtir ang a, kan hla sak, fak hla kan sak te, kan hnam lam te, kan lo la hriat ngai loh, kan thiam loh te kan hawn ang a, thusawi atangin a lak tlak leh a ei lai tur a awm a nih chuan chung chu kan hawn ang a, keimahni theuhah kan phun ang a, tichuan kan ti par mawi dawn a ni. Chumi nih loh chuanin ti ve mai mai Miten an tih avanga tih ve mai mai hian kan kal nasa lutuk a bik takin kan society ah hian kan uar lutuk a ni. Association pawl ka sawi mawi lohna ni lo se eng eng emaw kan ding a, day kan hmang ve leh ringawt engmah rawn let leh a awm lo, kan khawtlang tan pawh sawt lo. Hruaitute, bialtute rilru hahna mai a ni. Heng hi chu chin tam lo a tha. Mahse, he ni ropui takah hian, ni pawimawh takah hian thil pawimawh tak kan inzirtir hawng a, heng hlim lawmna, hlim lamna piahah hian thu tak nun kha kan hawn tel tur a ni. Chu zawka chu keimah chuan pawimawh ka ti a. Hei Jangpui Tlangdung Tripura lamah te pawh min sawm ve MHEP Day hmangin kan zuk kal ve a, chungah te pawh chuan kan sawi tawh a, YouTube ah hian a awm a, thusawi ngai sawi hi ka hreh deuh thin a, mahse a tlangpuiin kan sawi lawk ang a, chutah pawh chuan kan inzirtir a chu Bible in engtin nge hmeichhia te min sawi, Pathian thuin engtin nge hmeichhia te min tih? Lunghlu sen, lunghlu vang tak sen mi ai pawh hlu zawk a ni min tih zawng zawng te kha kan sawi a ni. Kan hlutna kan inzirtir a, mahse kan hlutna hian mawhphurhna, responsibility, tam tak a neih thu te kan inzirtir a ni. Vawiinah hian a zawng zawng sawi dawn ila kei aia hre zawk leh tawng tam zawk kum thuah te pawh a ni ang a, tin experience professional field a inang lo chungah te pawh chuan a ni ang, a zawng zawng ka sawi thei lo. Mahse, keimahni mihring mihrinna kan in judge chuan kan in judge tling thei dawn lo va, mi duh danin a nun theih lo a. Amaherawhchu chu Pathian thuin hmeichhia te awm dan tura a ti maw thuhnuai rawlh tak, nun nem tak, zaidam tak a tih he quality nei tura min tih leh min sawi Pathianin a min siam dan Bible a kan hmuh ang te hi chu chawimawi, chawi nun hram hram, nunpui hram hram hi a ngai a tul a. Chuvang chuan vawiinah hian Ih ka thusawi tawh hnu mah ni se ka sawi nawn leh tawh a ni. Kan ram leh hnam humhalh kan ti a, hei ah tunah chuan tunhma kan inzirtir aia nasa in hnam dang pasal neih chungchangah te pawh sawi te a lo ngai ta a, amaherawhchu thil hi kan neutralize chho ka ti dawn nge ni, kan la easy chho zel ka ti dawn zawk ka hrethiam chiah lo va, chungte chu a ni a, vawiin mil hian insiam that leh ah han Thiang zau chin te chu a awm thei mai thei e. Amaherawhchu ih ram leh hnam humhalh kawngah hian a bik takin hmeichhia te hian a mawh hi kan phur leh zual hian ka hre thin a ni. Mipa ina hnam dang an nei a, fa an neih hian mipa a hna keini chu patriarchal society kan nih vangin a a hming a kha a hnam hming a kha a la chhawm a ni. Chuvang chuan keimahni a hmeichhia te zawk a hi ih hei mi min han hmuh deuh thin a yma te pawh hian a nihna chin a awm viau in ka hria a, helaiah ih hmun dang a awm ram dang a awm in ni a ngaihthlak a hreawm deuh mai thei a marawh chu a theih chin chinah chuan ih hmangaihna hian ramri a kham lo tih chu ka hria a mahsela ih Pathian ina eng nge ni min siam dan mahni hnampui te tana min siam danah hian heng te hi chu kan thinlungah kan rilruah hian awm se ka duh hle mai a, chumi hmang chuan kan ram leh hnam kan humhalh a, kan ven him a, kan chawi nun te pawh hi a ngai tak zet zet a. Tin, ih hmeichhe emaw kan phur lehna chu ah tlem a awm khaw lo deuh pahnih khat Shillong-ah te pawh lo awm ta se, kan hun hman ve lai pawh khan thawnhaw ngai te pawh kha an awm ve thin a ni, MSU ina an thawnhaw rap rap te khan awm ve thin a ni. Khangah pawh khan ih mipa ina tlem an lo tih deuh bawk bawk kha chu en liam theih mai na, society practice a lo ni deuh a. Chumi ni lo, keini hmeichhe te hian kan tih chuan a ram pum anga kan hming chhiat bikna nichina kan CM khual lian zauh takina a sawi tak ang khanin an research ah pawha research base a min han zir chian pawha ih hmingchhia ah lepchia lepler tak anga kan society lantirtu chu hmeichhia te hi kan ni tlat mai a ni. Sawi kan kai hma bik a, tu society ah pawhin a ni vek. Ahh helai in awmna ramah hian chuanin le an society an system te an matrical system te a lo dang deuh a niin ka hre lo ka sawi chiang ngam lo a. Chulai tak te chu M_H_E_P member tena ih a sap tawk te an hmang ta zeuh zeuh ila ram pawn a ni tho kan va target kan va tackle tur lai te chu a niin ka hria a. Heng ka sawi ang khan day a kal khawm te Hmel kan hmuh leh kan hriat sa te maw kan chunga tha te chunga that kan chhuah ringawt a, midang kan va ngaihven leh si loh khan, midang kan va huam tel leh si loh khanin MHEP hian kan thawhhlawkna lai turah hian kan hmaih palh, kan thawhhlawk loh palh te pawh a hlauhawm hle in ka hria a. Chuvang chuan ram pawn a awm in nia. Hmingchhe thei hmeichhia zilhau ngai thunun ngai tam tak kan laizawn te ah an lo awm mai thei, kan chhungte an lo awm mai thei. Chungte pawh chu MHEP anga zahawm tak si, hawihhawm tak si a kan tackle a, khatiang anga kan siam rem kan ram leh hnam mawina tur leh MHEP mawina tur kan ven tel zel hi a ngai ka hria, a tulin ka hria a. Chuvang chuan MHEP hruaitute leh member te pawh Khatiang lamah khan ih lo thawh hlawk leh zual ta ula ka duhsak hle mai che u tih kha ni ta sela. Chuan keini hi TV personality hlui hlui kan ni a, eh chumi hnuah politics lamah kan kal a, campaign ah kan au a, ih kan sawi nasa a, mitena. Sawi tur an bo tawlh tawlh lai hian sawi tur a lo lang tawlh tawlh a, lo thleng zung zung a, tawp chin hre lo thin, eh nin awm chin thleng thin kan nih vangin break rah vat hi kan ngai thin a, chuvangin eh kan timing ka lo time ka lo keep chiah lo nain ka duh tawk dawn hnai anga tawp lam a ni ta sela eh kan sawi chin hi kan publicist in a la tho a, ka hmu leh tur a ngai ta ila. Tichuan ka sawi ang khan. He pawl hian a tih tur thil tam tak a lo ti tawh. Nichinah activity report kan ngaithla a ropui ka ti. A harsat dan tur zia hi ka hria. Ram chhungah pawh kan ti hleih thei lo ania tih tak takah chuan hmeichhe pawl lo nihna ah min lo dah sang lo tawk te, thu lo awi lo tawk te an awm. Mahse chuti chung chunga helaia in lo inchin fel dan te, in lo in enkawl dan te, zirlai in lo pui dan te kha a ropui ka ti tak zet zet a, kha kha chhawm nung ula tichuan ih a ai nasa in lo tang sauh sauh ula, he ni kan hman atanga nakum MHEP day kan hman leh hunah hian a karah hian ni 365 a tla chiah lo anih pawhin chutiang bawr velah chuan a tla turah ngai ta ila, tichuan activity report an rawn pek leh hunah khan He kum khat chhung hian chutiang hmeichhia chu kan nei e. Chutiang chu education ah chutiang chuan hlawhtlinna kan chang e. Sang ber kan ni e, Meghalaya board ah chutiang chu kan secure a, Mizo te min ti hming tha e tih result kha he ni hian lo chhuah se ka duh tak zet zet a ni. Chumi tur chuan kan um zui a ngai a, kan tan zui a ngai nitin a tharin kan tan zui a ngai tih lai kha ka sawi uar duh. hle mai a tichuan ih nakinah political lamah te pawh kal tam tak an la awm tur a ngai ta ila keini chu bul tan tu mai kan ni a ah sulsutu te pawh han ti ve khang lang ta ila kan ni ve a ni mai a keini ai thiam zawk keini ai hre zawk lak tlak zawk mi tam tak an awm ang tih ka ring a chung promote tu chu M H E P te hi ni ila cabinet minister pakhat mai ni lo tam tak awm sela ih women reservation a lo awm lo a general election a lo nih pawhin mipa karah ih hmei mipa te nen hmeichhia te engmah quota a awm lo a ih han in fight a maw ih a sap tawnga a neck to neck head to head fight a ding chang thei hmeichhia chhel tak tak tha tak tak ram leh hnam hmangaihtu rawngbawltute M H E P hian hring chhuak sela chawi chhuak sela ka duh tak zet a zirna lam a ni emaw rawngbawlna lam a ni emaw rawngbawlna lamah te hian M H E P ina kan inkaihhruaina avang te kan pawl activity avanga ih rawngbawltu Pathian rawngbawltu ropui tak tak te hi lo chhuak teuh se ka duh kan chu chutiang tur chu kan pawl hi a ni kan dinchhan hi a ni tih hi ih hriat thar leh ila tichuan field professional field hrang hrang a hmeichhia te a bik takin kan tih nge hmeichhia tena ih a chung nunna kan chan theihna tur chuan ih he nia lo kalkhawm te zawng zawng hi kan pawimawh a kan ni la hman leh zel turah hian ih kan contribution in a hril dawn a chuvangin Shillong branch M H E P te tun atanga kan thlen chin atanga hmasawn leh zualin result thil leh thil tihna engkimah national a ni emaw international a ni emaw ah north east bik te pawh lo ni ta sela chungah pawha a top kan nih zel theihna turin tang zel ila inlungrual takin ih hrui khat vuanin ih Dam leh tlang khatah maw thih leh ruam khatah ti chungin theih pat tawp Mizo hmeichhia te chawi kang turin i chhuah zel ang u tiin vawiinah hian thinlung takin ka sawm cheu a, chona ka rawn siam bawk a ni e. Inzinga tel tura min sawm avang leh thusawiina hun tha min pek avangin lawmthu ka sawi a, M H E P Shillong Branch vul zel rawh se ka lawm e.